Jing Jing I chuan a na dil rizela chwa thu suin gurong chu en pui turin soma a phur tho rualin a zam thu te chu asoya tlina inrin na le rin lo na chu a inzat vel che ani ma se a email dona chuan ana dila atlin zo lo thu anon shil na amu chuan atlin be sei che lo ma se a ril ru chu anwal ve roya gurong po chuan a be na sa zia le a ril ru zong zong a sen ani ti shat puin ne mai dan tur chu a shebik lawa Jing Jing I chuan she omati na chu thup sham shamin a room lama akal sana jate le ai mi po Jing Jing in thartlin lom pui na ron nei tumin an ron kala ma se gurong chuan atlin zo tak lo thu le amu to of zia te chu a shila Jing Jing I ti hlima a ril ru ti thoven sak dan tur chu angai to zui bok Jing Jing I ruma kalin Jing Jing I chu chwa har puya asoma Jing Jing in mani chawa oma du sok thu soi ma se anor ri tlata wangin an chhuak le tangi nge mun sang sanga kal kwalin arukin aimi le jate chuan gurong chu lo back up char charin Jing Jing I ril ru ti hnwal lo tur le ti hlim thei tur ang ber chuan mala in Jing Jing I po in anwama ti ve hle a ma se ato pa chuan engkim chu gurong a plan lo sa vekani ti chu a sha chhuak le ta thaw gurong chu in thiam lo viau ma se Jing Jing I chuan atana gurongan alo ti zong zong wang chuan thin rim lowin chutia anga ngai sak tu bial pa anei chu van ne in ti zokin gurong laka chuan alom hle zoka in lama le tin gurongan Jing Jing I amut filter nu chuan jate chuan ron bia in Jing Jing I nol tu chu designing team director ni ti aron shila gurong po director mutur chuan akal ve ta ngal Mr. Du nen anin mu nu chuan Jing Jing I design chatok lo na azot ngala Mr. Du chuan ngai sam zetin Jing Jing I design te chu en po a en sak lo thu soin midang aya a chat big na tur om don lo ti ka she salom ibial nu ni wanga clean ron in be se ni chuan ati swala ngai ro ibial nu emo I bodyguard po ni se kamita chuan ang khat ve kan ni alo ti saka gurong chuan a hnol don ani po in chiang taka Jing Jing I design en sakma sak ve photur chuan a shila adu suang alo ni lo tak tak ani chuan a aya a hlo a sanang ti in rem na siam puya Mr. Du po chuan pom ve mai in gurongan Jing Jing I design a thla alak sak te chu a hmu ti ra arin lo dewin Mr. Du mela chuan Jing Jing I design chu a be sei a in a tha ti chu a sha thei in lama gurung a ho chuan Jing Jing I chuan ana dil na email dongin na thok tur an lak thu anon shil le thu thu soin gurung chuan engtin emoti in diklo takin atlin tirani chu a ringa alom che alo hle ma se gurong po chuan engkim shilin Mr. Du ne na anin biak thu le thil sha swal anei wanga a shil fia ringot thu soin a design chu en thlapin a thlangani ti a shil ta ka chuan Jing Jing I po ha dam hwain na anei ve ta chu a hlim ve hle atuka Jing Jing I na kal don po chuan gurong chuan thla thlapin motor changa Jing Jing I a chwa nu chuan a hnung lama changin Mr. Du chuan cycle khalin aron supala a coffee ken chuan Jing Jing I thom no chu lei palin Jing Jing I chu alom lo hle Mr. Du la in thu pha choi a in Jing Jing I kora coffee bwa ina asiam milem chu nalati thu alo la soi soi bok nen Jing Jing I chu lom lo zwalin a coffee chuan Mr. Du chu a the bal ve khera lung oi lo le mol ti se ta phun bal balin a kal sana Mr. Du ero Jing Jing I che dan chuan a ti hlim hle Jing Jing I office a thlen nu loka director Du po lo thleng ve in chuta chuan an director turani ti Jing Jing I po chuan she ve chawin a mil lo sa hle director Du ero in Jing Jing I che dan vel chu a hlim pui tok lek me hle a chutia Jing Jing I a chai kwa lai chuan gurong ron langin Jing Jing I korba la mu chuan a chana zot wat director diu chuan anin sutpal thu soin alo chan khala gurong ero in nel omwak lowin ana thok thar alo lom dan chu a fu tok lo ti in Jing Jing I chu a shwai sun ta dai
jing in enge lo ti a zo chuan a na chan na ma saberania a ron ngai ven thu suin a office a shwai suya a kor chu hak ti rin jing po in gurungan in thlak na tur lo nei hlo chu van nei thla ka ti hle na chadewa thok tura in thla in jing po chu a chhuak ve nga la designing team chuan project khoilai nein director du chuan an na tur cheu chu a pe a jing i engma a pek ve lo wang chuan jing i chuan a ti ve tur chu a lo zot wat director du ero in thok thar chawala ni a an project kal laklo a chuan telri lo zok tur rin lo shil ma se jing i chuan engi mutal changkai na anaya be sei ve tlat wangin sulaya hau chu ama shilfia tura an bai hlom em wangin ama inzon chop mai tur chuan a shela jing po in nual mai lowin a na chu a chan ve ngal bungrada khom na alem sia ka infel lai chuan director du lo lut ve in jing chuak tur nen chuan anin su a director du wan achla thi tia jing a haula yin jing chuan thi su ka nei wanga mutir lo tur lo shilin a in hlia ve boka a shuk na tur pek no wa chuan chu an tum chu jing in kongka a hun sake muti in director du chu kongka a chuan a in tawle bopa jing chu alo in thiam lo lutuk director du po chuan hauzoi le in engwanga kongka chu honglo nge ti azota jing chuan hon chu adua ma se a in loka wanga ni thu chu alo soi ve a chuta a phone dokan a kal san ti she chuakin director du chu a phone man adil zui bok director du la chuan a phone lo keng bik si lo duty local hun nga bak ti thean nei talawa in lama ero gurong chuan jing na chan ni ani baka anin ngai zona changa thlakhat na che ani wangin an anniversary chuloma ama nge in an eitur chanja bwa se du wangin alo boy ve hle a Mr. Su chuan alo pui ve bok ma se gurongan ama siam kher adu wangin Mr. Su po in ati dan tur alo shil zel ringota en siam zo nuwa po jing chu alo la ho mai theilo bok nen an hnak chapa gurong chuan call thin ma se jing in a phone na ken lo mia wa wangin phone call po ala theilo jing nu le pa po gurong laka chuan anin thlashung ru to hle le lama director du le jing po tang ma se director du chuan an project khoilaya tan ngai dan thara nei pha a jing po in lo pui ve in an pahni chuan an chei du na an hlim ta phian ma se a top lama ero director du chu cha swalin a in hliam pha a duty in an thom sha in aron ngai ven ta ka chuan an shwai chhuak ta wat leave an lu donin hanran tokin director du nen an lo in shebok nen azui ve nga la damdo ina hanranan eitura le chhungin jing chuan alo om puya tuya petur chu akutna bok nen jing chuan intirin chuti la chuan gurong chu alo lut ve hlol jing chu apot shanghal mak hanran alo lu ve cha boka wangin om pui tu nei to ti in akai chuak zui maka jing chuan gurong ti taw chu thlem ve le in phone call po ala theilo te chu gurong chu a thin rim hle a chuta mi padang bula om ti a shat phei chuan alom lo zwal hle jing po in soifia ve in an tan wang chawa om du nan ni thu te chu asoya a phone po a keng ring to ang ti te chuan a in tiama an anniversary alo la thei ngil zui bok nen gurong chu amu ta off zwal hle ma se jing in a thlem ve ta ka chuan anin thlem lung oi le tange nge gurong chuan jing nu le pa te chu a in a shwain a en quality ra an ni po chuan chutiang in lian le changkang lutuk nuam em mai chu an mu chuan an hlim ve hle ma se gurongan jing nen an pahnia chen dun adil ta ka chuan Mr. Shu chu asata phata arem ti lo hle Mrs. Shu ero chuan gurong ro man na chu alo thlop viau thunge gurong chuan an ril ru ne sak ngei tumin chan chu ala chawa Mr. Shu wan rem ti lo viau ma se Mrs. Shu chuan an fanu chu apui tling to a an kia nga a omreng thei don lo ti in ama a ain en kola ngai hun om do na tuna mi pachatak ama en kola ngai ven reng tu gurong akia nga om boka ha dam taka lo thlir chu an ti turani thu soin jing pa po a ril ru chu a min ve ta sham
an pahnih chuan cheng dun tangi nge in hun tam zawk an hman dun thei baka mit mei ven tur an nei to lo bawk nen an hlim dun hle a chuti rualin company lama po jing chu director du nen chuan an in kar fel to in an project thara po in charge a da zui boka an nu nakal twang dun viau don an in shot la in jing design an phau chwa chu designer lar tak pakhat ta a copy ani thu in thu chu athang ta chama chu chuan an company chu boina a hnuk lutin gurong mai baka staff dang telu po ati hai ve hle meeting nei ngalin anti thei chaber chu project kan tlang zar ma a adang thatok tak siam chwali ani thu relin design team te po chuan an be ngor ve hle a director du po a staff ten adu angan pek thei lo wangin athin chu arim hlur to atopa chuan an design chania a shot ho chu gurong chu a entira gurong chuan jing design box chu thlang le chatin an tlang zar ma chu ali kaut lo nan film khur to turin a cha hlum bok ma se jing chuan in lama a design chungai to in a aya chali nal zo ka ti dan she tharin gurong nen chuan an soi du na gurong po chuan pompuin ama ngei chuan a siam that sak hial bok an design an tlang zar ni chuan media lam te po chuan an design masa a an mal phau to baka tun chuma po thuleng wak enge moneu neu om thu chu an sha thu soin zona an nga hle a ma se gurong chuan an design thar mang chuan an hmui chu a chip tir chiang hle design thar la kan phau chwa chu mi hawin an hlim pui viau la in director duero in lau thong setin chulai hmun chu a chwa san ta da ya akara aludon chuan gurong chuan lo changin an design tili kau tu chu ama nge yani ti a sha chwa to thule tun chuma po an elpui te hne na alo peli a ma se jing in asyam danglam le wangin an ruah man angin thil akal lawa an wa nei pha thu chu asoya director du po in phat ngai na a she tabik law gurong chuan an company tan mi changkai takalo ni chin wangin report lawin abana thelu tur chuan ati zui tabok gurong le jing chu chairman adam lo thu an ron shil wangin man mo zetin chairman mutur chuan an kala chairman chuan hun tam anei to don lo wangin in nei wata tu mutir watur chuan ti in tiam tur chuan alo ti a jing hlau thong chuan in tiam ve mai in ma se anuwa chairman chuan ati der mai ani ti an she chuak le a ma se alo in tiam man wangin chairman ne ro alim chan man chuak ma se a hlim hle jing nu le pan vatlo po in Mr. Shute nu pa chuan in nei lambok lo soi puin arang thei ang bera in nei ya fa nei wat se ti in an lo shil ve mula an ni pani po chuan an chung te pompui na thlapa in nei chu an rem ti ve tangi a nu pahlim tak ni turin le chung konwam tak din turin bul chan nan nu pa a in siamin in nei na an buat saya an chung le khat le chenral te po chuan lom pui na hlan sapin gurong le jing po chuan chairman le Mr. Shu te nu pa du ang chuan thei top chu a fa tam zet nei chu tumin bulan chan tabok a top ta